F.I. Hnuna a ni a, Nghalchawmpa a ni a, Patlawm ngai kum 85 mi a ni. Ni chinah khi lah khian kan hmu tawh a, chuan interview te pawh kan neih tawh kha in hria ang. Amah hi rulpui lu din thiam a nia, a inrulpui lu din thin a, chuan darkar khat chuang te pawh kha inrulpui lu din thei a ni. Pui tak a ni. A la fit tha khawp mai, kum 85 mi ni siin Khitah Nghalchawm kai atang khan life jacket nen kilometer thum a rawn hleuh thla tluan thak a, helai leng te kai hi rawn thleng thla a ni. Hei kan zu intawng leh a, rulpui lu din a chak tlat tichuan a in rulpui lu din daw ka pu thlang lampang hi hawi zawk la i hmel kha a lang thei dawn lo tlat aw aw hei tilai hianin tah hian hei eh Ih cement concrete chung zawlah hian inrulpui lu din a duh tlat hei a thlang khu i tla palh ang a ka ti ka tla thei lo a ti mai a a thlang khu a kham a sang viau a ni khulai huan a tlak palh te kan han hlau deuh a hetiang ah chu ka ti fo alawm saw ti lai a saw i lei lei ban tur an siam saw in hmu ang a sawtiang ah te pawh saw a ti ngat ngat thin tawh niin a sawi a ni chutiang chu a ni kham sang pawh hlau vak lo a ni khaile. Han ti rawh le ka pu le. Aw rulpui lu din thiam a ni a ni hi. Aw rulpui lu din a ni hei hi rulpui pangpui zar bel te tawm tawm leh lam rulpui lu din pangpui zar bel te tawm tawm leh lam rulpui lu din ti ngat ngat mai a ni ti hian aw aw aw. Exer tha tak pawh ni ngei ang ti hian umm aw aw ti hian sawi ngat ngat mai ni. Bel te tawm tawm lehlam Rualpui le din Pangpui za Bel te tawm tawm lehlam ni tawh aw.